kha nia helai a dawr a kha nia loin kan in chhin hrim hrim ang a ka thal tawp lo ang chu maw a tui khawp mai thlum tui khawp mai. Kut a ni a tichuan heti laiah hian ehh hei hnam run piahah hianin eng eng emaw an zuar a chuanin kan lut anga kan tlawh ve chhin dawn a ni kawng hi an block atan ke a kal a ngai a chuan kan lut chhin ang umm e khai mi pawn tam khawp mai aw helai hi instant memory tih te. Eng eng emaw awm teuh a chuan lai vel hian kan en chhin dawn a ni engzah nge khang ho kha ka pi tih lukhum lampang chiau em ai kha kha mi puitling ni lovin maw hmeichhe naupang khum tur ang chi nei lo maw nei an awm ang em le tiraw hei naktuk tlai thleng tur ami. Pawi lutuk pawi lutuk nizan ah kan lo lei hman a tiang kha kan en chhin ang e mawi ve deuh hlek tur chuan lai hi Kawlni Khadi Cooperation Society a nia lai pawhin a mawi khawp mai kum A va tam ve kum khat eng nge pangkhai neih i neih hi car mawi chi lampang te ania maw chuan a thil zawn nen ang lo deuh hlek ka an chu hmeichhe naupang lukhum lam ka zawng a an nei lo mawni lai hian aaa kan kual chhin phawt ang aw. Mipa naupang kum khat bawr vel hak chi i nei khiat em ka pi kum khat leh chanve bawr vel hak chi an lei zo vek tawh a ni maw a ni bawk si a ni leh hmeichhe lukhum ang chi awm em eng lo kum thum leh chanve bawr vel a lian ang maw. A ni chuan kan enkual thin ang aw khawngaih in dawr an Chanmari a nia tichuan ah hian bawngkawn sap lampang chapal te ka hmu eitur eina pawh a awm a nih hi saw lampangah sawn kan phei zel thin ang. E khai hei lei tur a tam khawp mai ahh t-shirt lampang a awm a heti lai kan zawt leh thin ang ihh aw kum engzat khum chi vel nge englo hi kum thum leh chanve vel in khum tawk ngem kum khat leh chanve. Ka tlai hret a ni tawh keimah hi kan kal kual chhin hrim hrim ang e ICM enterprise ah hian ka en chhin ang in lukhum hi ka lo en chhin hei hi kum engzat bawr vel khum chi nge ni ang. A khumtu tur hi hruai bawk si lova kum thum leh a chanve hmeichhia hei maw engzah nge tih khawnge mawi ber ang ka hre chuang lo a pian kha duh ka nei chuang miah lo a nih leh maw mipa hak chi eng nge maw ihh i nei hrim hrim em kum khat leh thawmhnaw i nei miah lo maw. Khang kha engzat zanga vek ami a kawr kha ngo te kherh lampang ang kha ni ta eng hi nge ni ang mawi deuh ang le. Hei chi hrang hrang a tam khawp mai a bag te sawti lai sawn thlalak te thi te vaipa kawn awiveng khadi tih te. Chuanin aw he khai en tur a tam leh lutuk e eng zanga ni tlangpui a lukhum te pawh hi aw eng pawh ni se kan phei kual chhin anga saw ti laiah sawn kan phei ve chhin hrim hrim ang e hei motor hi an saw bawk a ni maw tlai hian motor mawi deuh mai aaa khaih a. A va mawi em em ve forest patrolling tih te ah eng eng emaw a ni hi a thui ruih ruih khawp mai e khai hei tan restaurant a awm a tan a ei theih bawk a vawiinah hian chapchar kut a main gate te pawh khu kan zuk tlawh thin ang food foden tih te umm. Hmelhriat tak phei chuan awm lo va aw kan kual tha zel thin ang eitur pawh chi hrang hrang zufang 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 umm kan an chawl a helai pawn an lo chawl a hei an kam bawk a youtuber chu ka ni lutuk lo a keimah hi hei manu dawm na tih te awm a chuanin helai an phei ve leh chin ang aw an kal phei nguah nguah ta mai hei thlalak theih tawh a ni maw tah hian Chapchar Kut 2024 chibai a intia hei thlalak theih tur a helaiah hian motor pawh an tlan nguah nguah a ni Chapchar Kut chuanin khu khu Lamual Lamual kha ni ta naktuk a Chapchar Kut hmanna tura kha tihian rehearsal te vawiinah eh an nei a ni naktuk kha Chapchar Kut a ni ta a. Ka intawng hlawlh mai hei a buai khawp mai ni pawh umm a la nasa mai hei ka intawng nawlh mai hei ka va nei tha em hmanrua te pawh chuanin ahh umm helai motor mawlh hi ni mawi ka tih ni. Ahh he lamah hian eitur chi hrang hrang zodai foods tih te cf restaurant tih te infinite food tih te house of food tih te a awm phei nuaih mai a eh dar engzat thleng nge an hawn dawn ka hre chiah lo ahh erawh zodai foods a ni a hei eh a nuam hle mai hei motor kal an phal tawh lo va tunah tak hianin. Umm Honda big wing tih te hmuh tur chi hrang hrang a awm a inngaizawng nula tlangval inngaizawng te nu pa te pawh ni angin hmuh tur an awm nawk mai a ni hei kan hma te pawh hian hei an kal tawl tawl mai ko pianga pawh la lak chhunzawm zel ni saw a la nasa khawp mai an in seng deuh tan kut ut tawh mai a. Dar engzat thleng an awm dawn le aw ka hre chiah lo va hei ka dip cheu em dar zat thleng a inawm dawn dar maw seng tep tawh mai dar nga ri tep tawh ania nge ahh zufang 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 ka kal tual tual tawh na lai la mizo ber khawnge zufang ber chu. Hei hi hei hi chuan hei hian zufang kha lo ti ve rawh zufang hi mizo ber lawm hei hi maw lai zingah te chuan hei zam an maw khawi maw in chhin ang in chhin ila khawi kan in chhin ang e lai zufang hi zuar tu ten fel bawk si. Kan in khulh khulh thin ang e zufang na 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 in khat deuh tan ami khawimaw kan zufang kha a ni a helai a dawr a kha a ni a umm ka kal kual teuh va a mizo deuh ber ka tih ah kha a ni ta a dang a mizo lo a ni lo in kan in chhin hrim hrim ang e ka thal tawp lo ang chu maw. Hei mau thei no ah a thlum tui lutuk a hrisel ang a hrisel ang a hrisel dawn kawngna pawh dam duh a rim tui lutuk hei. Umm mau a in in za hei ka in hi cheng za a ni cheng za man a tui khawp mai thlum tui khawp mai umm a tui lutuk a tui lutuk umm kha zawng kha zaman a ni a a tui khalh khalh khawp mai. Thil eina ih nilengin a awm a hei bawlhhlawh bawm bawlhhlawh te an thian fai mek a ni a ehh enge ahh hma khanin eitur te helai hmunah khan sawi tawh ang khanin ih ei theih a ni a amaherawhchu dar nga thleng a a ni a insenghawi eh vek tawh a ni chuanin kawng pawh saw saw ti laiah sawn kawng sawn rawn hawng tep tawh. An rawn hawng tan dawn a nih hmel a, an rawn hawng tang chuanin ahh kal tlang theih dawn a, dar nga thlengah kha a ni ta a, ih minute 15 chiah hun a awm awm tawh a. Umm hei lai motor mawi deuh kan tih pawh kha chhuak tawh dawn a nih hi a. Dar nga hnu lamah in la awm dawn hrim hrim em? Nge dar nga thleng chauh hrim hrim? Dar engzat nge le tunah hian le an en chhin teh dar engzat dar nga ri tawh dar nga thleng chauh a mi dawr hi ka va hre Aw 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 a nih chuanin kan va zawt fiah lawk ang e dar anga thleng a nih chuan aw ka thil lei tur a kha saw lamah sawn a awm daih tawh mai a ka thil en tur a kha pawh ni se kan phei chhin ang an inseng tan deuh mup mup tawh a aaa motor pawh rawn chhuah tlang tawh a nih hi e khai e khai e khai aw hei pu saia te. Pu Tetea te ho hello hello kal a ni hei e khai ka thil lei tur ka va chuan kan phei zel a motor pawh an rawn chhuah tawh a dar nga thleng a nih si chuanin kan inlei ve te pawh va ngai tawh awm ve aw a nih chuan puan deuh hlir tiraw nangmah hi aw lungdum puan e puan lo pawh ni lung an lungdum tui nei i ngah dawn hi a lung i va dum an tam dawn hi a ahh eitur bik ah hi a inseng chur chur a dar nga tihna a mawni zawk leh tiraw. Nia umm tichuanin thil kah te ka ka u pianga pawh an ti nasa khawp mai hei. Ka u pianga interview a la mek a ni. Hmel tha hi hre thei em. Umm an hawn hun takah chen tura hi hriat ala ni lova tihian mi hi an la kat nuk nuk hlawm mai a umm motor erawh chu sawi tak ang khanin an chhuah tawh a an aww an ni hi an fel khawp mai a hei bawlhhlawh an thian a mi bawlhhlawh paih te kan bawlhhlawh paih te an thian a tihian an ha em em mai a ni tihian dawr hi eng emaw zat a awm a heti laiah hianin umm kuri te ih ukil tha em em te an rawn kal a ni tunah hian aw enge in en dawn a va buai thlak ve aw an leng kual phawt mai teh u chapchar awmzia chapchar kut awmzia hi ih tam tak hian kan hre lo mai thei a chuan chapchar kut ih awmzia chu Mizo te hi lo nei a ei zawng thin kan ni a a sap tawng tak chuanin zoom cultivation kan tih ang chi ah kha a ni ta a tah chuanin lo kan han vat a January ah te a vat hma te chuanin December ah te November thla tawp lama vat te pawh an awm a chuanin March thla hi a hal hun a ni ta a. Chuti laiah chuan lo nei mi kan ni a, kum tluat a hnathawk thin kan ni a, khan lo kan han vat a, a nghah ro hun chhungah kha chapchar aw len kan ti ta a ni. Chumi hun laiah chuan kut an hmang thin a, chumi kut ah chu chapchar kut tih a ni ta a, tun thleng hian kan hman chhun zawm a, tam tak chuan kan hretfiah tawh lo mai thei a, sawi tur tam tak a awm thei awm e, engpawh ni ta se la, eh kan sawi chin kha kan hriat belh ve zel ni tura ngai la hresa tam tak zingah. Thilo tam tak a awm thei vang khanin kan han sawi tel ve hram hram a nih chu. Ka zung dawn a. Hei dawr ami? Hei in dawr maw? Yes. Sai lo in ti kul awm khi. Sai Handloom Industry Mans Handmade Rosaline Lalthanpari eng ei zawr chu nei sahbawn bawk lo ti leh ta. A dang te zuar lo mi lukhum hmeichhe naupang lukhum tih ang chi te hmeichhe naupang lukhum kha ka zawng ber a maw a khum tu tura hi he lai vai te ka kawm dawn mai ka ti hei Rosaline hi a ti nasa mai a hei hetah hian. A thil nei hi kawng a neih loh loh an zawt lui tlat mai a kei chu ka duh chu i lo nei lo tlat a min dem thei lo aw min dem thei lo hi chen phei chu ka hmang lo lutuk a inseng tawh turin an ti mawni le a va buaithlak ve le aw. Engpawh ni se seng tura an tih chuan hei disul handloom te pawh an la inseng lo va umm an la inseng lo va hei pawh hi a mawi chuai chuai e kan leisak tum te an la rawn thleng bawk si lo lai tak hi buaithlak chu a ni ekhai a van nuam laih laih em V R handloom. Chuanin darthlalang mawi tak tak te lem ziak mawi tak tak te hetah hian a awm a inseng ve intum tawh ami hre bik lo dar zat thleng nge an ti duh chen chen a inpho theih tihna ami hei ani leh naktuk tlai thleng tihna ami rawng an fuan chhin lawk lei tura kha. Tam tak a awm a eng pawh ni se a lei law law mai tih ang ih maw naktuk zinga en leh ai chuan ih ka en leh eng lo ah eng lo ai kum thum leh chanve bawr vel khum tura kha naktuk ah in sale dawn nge rate a inang dawn a inang reng chuan kum thum leh a chanve lian ang em kha kha. Lian deuh a teh deuh zawng chin teh ang ah hei teng em le hmeichhia hmeichhia tawh a hah ka ti leh thin a hei hi te pawh kha tawk mai thei heng te pawh hi tawk lo maw hei a inmil tho ang em ngo ngo te kherh tih emaw ang chi ngo te kherh nen chuan hei hi inmil mahse teh ang kan tih kha a ni ta tawh teng em hei len hmel leh bawk sia a lian ang em le aw. Maw? Ka ti buai cheu se ka inthlahrung bawk se ngo te kher pawh ni dawn a. Ka lei lo chuan kan en dawn tho tho ta a ni naktuk ah maw zan a han hawn sak a ka zak ve bawk sia. Hei hi hawn chin la maw? A lo tawk lo deuh leh naktuk a i rawn thleng leh nga ni mai lo. A in dawr chu ka hre tho hei Vaivakawn hi. Hei hi. Ngo te kher a hak dawn chuan khan en khan a in. Naupang rawn hruai awm se aw. Hei kan la chhin ang zanga maw kha awle ih hmeichhe naupang thi awrh tur ang chi velin a awm kum thum bawr vel lek awrh tur ang chi a kawr kha ngo te kher lam a nia ngo te kher ehh nen nge mawi aw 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 tla darh ta tla darh ta ngo te kher nge ngo te kher lampang a ni ngo te kher a ni ta a kawr kha maw chuanin ngo te kher ah khan a chei ah kha mawi ve tho ang em tih kha a ni ta a ni a bawp palh hlauh mai hei a thlar char fai har a char chuanin hei engzah nge tih kha thi hi naupang awrh thei chi kha tiraw. Englo a chei ang chi kha zam an tho awm ami umm awleng awleng pawh ni ta sela hei kan thil zawnna lamah ehh kan thim chu ni ta der mai a tikhan ni phawt ta sela naktuk ehh nikhat thla thum sanghnih leh 24 chapchar kut ah kal ula heti lai vela dawr zawng zawng ni chin a kan tih loh zawng zawng ah kha an vai hian. Nilengin an intho dawn a ni.